Sir Mister Lalhruaitluanga is from Zo Career Solution which is the top which right now secure the top position regarding the career guidance institution here in our state in Mizoram. Vawinia hian hei hun tha tak kan nei dawn a, English in kan conduct lo ang a, kan hriatthiam theih ang tur berin kan sawi dawn avangin tunah hian Mizoin kan conduct ang a, hei zah sen te ah kan tia a ni hi khawngahin lo ding sela a ding dawn tho a. Ikfai ah pawh sawn a thawk bawk a. Nakinah aman a tlawhna te chu a tul a tih chuan a rawn sawi chho bawk a. A hnuaiah hian mi tam takin hlawhtlinna he Zoram chhung atang hian dinhmun sang tak tak zir thei turin ruahmanna te siamin an hlawhtlinpui tawh a ni. Chumi ni vang chuan Mizoramah hian anni Zo Career Solution hi Career Guidance lamah chuan kan nei hma ber pawl leh kan neih That ber te an ni a, a ni vawiinah a hun hlu tak seng a helai a rawn kal te hi kan lawm em em a, hei keini pahnih hi chu lei kan chak tawh hran ina tleirawl chawhnu inkhawm tana hun kan buatsaih ah te pawh kan lo insawm tawh thin a, kan lo inbe tawh thin a, hei Sarlian te nen hian tun tumah hianin insawm leh tiang kan tia Sarvialan a zuk bia lo rem hlauh mai a. Tiang chuan hun hlu tak kan nei thei dawn a, kan class ten pass thar te pawh kha lo kal se kan duh viau na hun an nei lo ni maithei, admission zawng in an buai ni maithei a. Eh, nangmahni ang rual hi career plan atana mi pawimawh leh decision siam leh rilru siam hun lai tak a nih avangin nangmahni tan liau liau hian Kan duh nei. Kar leh lawkah kan exam dawn a, chumi pawh chu ngai pawimawh chung chung siin he hun hi kan kan ngai pawimawh si a, tiang chuan hun kan han siam a ni. Tunah hei a hnuaiah pawh hian kan school hmasa zawk ka thawnna a, kan naupang hlui pawh a hnuaiah hian tunah hianin Subject pakhatah Botany ah Head of Department in a awm tawh a, ani pawh Lalchhana kan ti mai a, nangmahni ang bawk a kan school naupang thin tho an nia, chutiang chuan hlawhtlinna tha tak tak tikhan kan nei chho thei zel a, Mizoram tan mi tam tak tan naupang Mizo naupang zawng zawng te tan Mizo Zofate tan hlawh tlinna kawng kawhhmuhtu leh tin tunlai khawvelah hna te a vang tawh a, hna te siam chhuak zeltu an ni bawk te hi an ropui em em a ni. Tunah hun kan pe tawh ang a, aman tha tiangin he kan programme hman tur hi min kaihruai tawh mai dawn a ni. Lo sawm ang. Awle, helai hi ka ding ve ang, sang ka tih chuan thlah lo tlat chuan sorry ti kem. Tha lutuk. Kan hre thei vek iraw tawng. Vawiinah hei program tha tak mai nei turin Sir ten mi rawn sawm a hlawm khawp mai a, helai hi ka vawikhat rawn kalna a nia, helai a ni lo, hei kawmtlangah hian Zirtir College ah ka thawh bawk avangin ka inhnaih a, mahse mi thian deuh chu rawn kal a rawn kal tawhin ka hria, higher lampang nen hian program te kan nei thin a, chuan helai pawh hian nakinah pawh kan la thawk ho zel tur ah ngai ila, keimah hi Computer Science Department ka ni a, tikhan eng emaw thawhhona te pawh kan siam chho tur a ngai bawk ila a tlawm e. Vawiinah hian sawi tur a tam lutuk a, eng chen nge in interest hriat a ngai dawn a keimah pawh hian. Chumiah chuan zawhna nei sa in awm em? Zawhna nei sa rawn kal in awm em? Kan ti lawk teh ang chu. Zawh duh nei sa in awm em? Har ngam em? Zawhna nei sa in awm em? Har ngam lo, kha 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 sual a ni. Ti nghal thawr ni ang aw. A chhan chu mahni nihna pawh in lan chhuah tir ngam lo khawp hian kan kim khi Mizo ho. a buai thlak lutuk a, chuan chu i harsatna pawh kha i sawi chhuak ngam lo, chu chu depression in tanna a ni nghal ringawt mai ni chu. A buai thlak lutuk a tunlai chuan mahni hi kan in express thiam a ngai, kan in exercise thiam a ngai ni lo chuan inzir ve mawp mawp anga i harsatna zawng zawng pawh kha solve thei lo in i awm anga chuan a tawpah chuan beidawnna i nei ang. Hnai hnai inzawmna i hmu lo ngei anga Chumi hunah chuan harsatna i tawk chho dawn chauh. Chuvang chuan tun hi right time a ni, high school kan kal lai hi right time a ni tih ka hriat tur. Chuvang chuan nangmahni kha phur hle rawh u, in thil tih tur kha phur ula, thil hriat tumin in buatsaih rawh u nangmahni khan. Hrethiam tiraw? Hriat chakna thinlung nei rawh mipa ho kha. Aw, pawn lampang kha hmeichhe sawi sawi ho chu nakinah aw lehkha i thiam hunah ai hmel tha. Aw ai hmel tha tawng dawn nia han la hmel chhe hlawm lutuk LIV rawn kal ho kha chu han lo ngaih ula eng emaw ni han thawk ula tha deuhin hna han thawk ula chuan chumi ah chuan mi chi hrang hrang belh tur an tam lutuk tawh aw chuvang chuan vawiinah hian ka tang keimah pawh ka tang a hei ang tawkin ka inbuatsaih chho tur a ngai ang le. Enge le Durtlang High School zirlai ten Government High School Durtlang ten enge ni in tum hlawm? Yes. Maw? Enge ni in tum hlawm le? Maw? Business. Designer. Maw rawh sawi nuai nuai lo in. Helai hian designer nia tlau eng maw? Maw? Architect. Engineer. Maw? Doctor? Nurse. Tha ve hlawm a. IAS. IAS. Aw. Ka va han ziak chhuak chak e ka ziak pen hi awm se kan ziak chhuak phawt dawn mawni le. Kan sawi chho den den dawn mawni le aw. Thil dang sawi vak loin. Ai chu a tu let khan kan in lo ve dawn nia. Au thum ta a Chu chu tunah engmaw IAS a rawn sawi leh a, nurse a sawi a, doctor a sawi a, architect, engineer, businessman engmaw designer eng nge sawi maw engmaw beautician eng nge sawi magistrate, lawyer aw law lampang tiraw chuan dang leh a hnung lampang ho kha le police officer Maw? Detective ehe ka han Army sipai ho ah mipa ho hi mipa ka zawt phawt dawn hmeichhia an active tawh mah mah Pilot Maw? Pilot Pilot aw Air hostess Air Force ah aw aw tak chutin aw Scientist aw Yes. Tuna mi kha in rilru tak tak in rawn sawi nge in helai atanga lo awm in rawn sawi chhuak mai mai. Chiang maw? Aw khatiang tho kha keini hunah pawh khan kum engzang a ni tawh a rei ve tawh kum 30 chho dawn a ni tawh a chungah chuan tuna kan in sawi tho kha kan sawi la ni la ngai reng kan ni vek chuang lo. IAS nih tum thuau kan ni, kan ni lo vek. Aw, chuvang chuan enge enge a kalkawng kha vawiinah hi chuan in hriat ve ngai thung. Khang kalkawng kha hre miah lo khan in rilru a awm, helai hnaia in in hmuh ho hei Durtlang helai pawh hian doctor an awm teuh a, khilai doctor an awm lo teuh a, in lo phur avangin in lo sawi ringawt ang e, engineer te in hmuh vang hian lo sawi ringawt ang e, a dik lo awmzia awm chuang lo. Mahse in duh zawng kha chu hre rawh u. In duh zawng kha chu hre rawh u, mahse in tum leh tum lo kha in ngaihtuah tel ngai. Tumna nena lehkha zir hi a hlawk a, a nih lem lo chuan awmze nei lo a inrawn chhuak leh tho ang. Mi tam tak khulai khuan Aizawl lampangah college an rawn kal a, hetah pawh keimahni ah pawh kan college angah te pawh a rawn nia, a rawn thlen hup mai ni, 700 chuang an awm a, an hlawhtling vek chuang lo kung ho khu dawn a. Chuvang chuan eng nge in tih tur in ngaihtuah chian a ngai, nangmahni khan in hriat chian a ngai a, thenkhat kha tunge pilot tum kha le? Pilot tum, tunge pilot tum kha? Tunge pilot tum kha le? Pilot tum kha har leh ngam tawh lo tlat mai, amah chu ka hre reng mai siah. Ni leh Doctor ni thung kha le. Hmeichhe lampang bawk a, saw lai pawh sawn ka hria. Aw, chuan Air Force, Air Force, umm, chuan nurse nih tum kha le, an sawi kauh kauh tawh teh tikhan. Chuan engineer nih tum, midang in awm em engineer nih tum? A kawng i hria em engineer ni turin? Hria em? Engineer ni turin? Hre lo, kha kha nia, vawiinah ka rawn kal pawimawh zia chu mahse a hming in hriat hriat kha rawn ni in lo tum nasa thin a, chu chu kan problem lian tak a ni. Mahnia pakhat a rawn kal a, pawl 12 arts zirlai mek a nia, enge ni tum ka tia doctor. Aw, then chu in nui a za, then chu in la nui pha lo. Fiamthu ka thaw a, mahse in la nui pha lo hrim fiah chawp in la ngai khang te pawh kha a ni. Doctor ni tur chuan, medical doctor ni tur chuan Science lak a ngai a, eng subject nge science ah pawh? Bio lak a ngai, physics, chemistry, biology lak a ngai a nih kha chuan Pol science te, history te, education te kha rawn la daih bawk sia medical doctor nih a la buai thlak kan khua la var lo nih chu buai thlak thin. Chuvang chuan in nih tum kha in duh duh kha rawn sawi suh u. Mahse in nih nih tum kha chu nei ula mahse a kawng hre nghal lo u. Kawng hre sa turin in inbuatsaih ngai chu chu next ah hian rawn awm chho dawn aw. Le hlawhtlin duh lo zawng. E, in va fing ve si ve, tiraw? Durtlang High School lo chu in lo fing leh hle mai. Ni leh duh, hlawhtlin duh zawng e, phar ve leh thup bawk si, tha hle mai aw kha. Tah hian hlawhtlin chu kan duh vek tiraw? Tute pawn hlawhtlin kan duh a tha a lawm awm e. Hlawhtlin duh lo kan awm lo a, mahse enge kawng ni ta ang le? Enge kawng ni ta ang maw? Hard work. Hard work. Hard work a nia. Dang leh nge awm ang? Maw? E aw, taima hard work rawn ni chho vek a. Chuan dang leh? Patience. Patience te. Plan that te pawh lo ngai tawh dawn a. Hard work hi, hard work hi smart work a awm tel lo chuan awm zir lo hre lo maw? Hard work miin darkar 18 a thawk a. Darkar 12 thawk ro ro ah khan dam tir deuh in kan hria. Chu tak chu smart box in ta ni. In lehkha zir khan chapters tin kha darkar 10 i thu ve. Exam dawnah darkar e leh chuang. A hmain darkar e leh hei lo zir a. Chuan i pakhat chuan a thut hma atangin a zir tur fel fai takin a plan thlap a. Lehkha a zir a, darkar ruk a zir. Darkariat zir chuan a duh duh tin a phek kual vel mai mai a ni, a thu ve tho, lehkha zir ni ve tho, a rilru seng ve tho. Chulai chu nia smart work tunah hian hna kan thawh reng reng pawn awmze nei takin ruahmanna nen chapters tin kan thil tih tur zawng zawng hi kan ruahman chuan smart work kam hard work a awm hian hlawhtlinna a tam thin. Chulai chu lo hre nghal lo aw. Chiang em? Chuvang chuan hlawhtlin kan duh dawn chuan Khang ho te kan tih tel ang a, pawimawh lutuk tawh. Ka slide ah ka lo dah lo hlauh mai a, ka van dah chak tak ka lo ti leh hnu a, hei kan dah kan sawi phawt ang. I hmu deuh a, tunah hian hei hi kan in awm nan ta ni 2024 hi class 10 zo anga lo in dah chhin tau la or in kum kha lo paih tau la, he goal settings hi pawimawh lutuk ta ni. Hei in la zir ngai lo tur, heng mi class ringawt pawh hi lecture zing emaw zah ka hmang thin. Chutah chuan hei kum 2024 tah hian hei ka kum a ni ta, tunah hian kan kum hman mek a ni ta ni. Pawl khuai nih chuan class 9 i lo dah mai ang a, class 9 i lo dah mai ang. Tun atanga kum sawmah hian enge i nih ve ang? 2034 ah hian enge i nih dawn? Enge i kal chhohna tur atan enge pawimawh ang? Engtin nge i kal zel ang tih kha ngaihtuah ngai kha ni. Khi khi zanin a in homework hmasa tur hlawhtling kan duh a, hlawhtling tur hian ruahmanna tha kan nei ngai. Kan zir tur hriat ringawt a ni lo ni aw, zir tur hriat a a kalkawng zawng zawng hriat fel hi chu chu smart work a ni nghal vek ang, smart plan ngai bawk. A lo chuan vai ho chu kan sawi ang thin angin Paul ruk Paul sarih tangin ruahmanna fel fai tak an nei chho vek tawh engineer ni tur chuan JE ah chumi chu ka ziak anga. chuan JEE Mains ah ka zo anga, Advance ah ka ziak leh anga, IIT ah ka lut anga, chumi zawh chuan IIMs ah ka lut leh anga, a la pawn US ah ka kal anga, chutiang khatiang company ah chuan ka thawk ang, an ruahman fel vek tawh kum 20 chuang a nihna lut tur kha. Keini chu ni lo, a tla chawp vek kan ni. Chuvang chuan helai hian sangni 24 a i awm ta, tun atanga class nine zawng ban phar, class nine zawng e hma lam vang ho mi ten, ten zawk le. Aw aw ale lo awm e. Tah hian class ten i lo zir ta, 2025 ah class ten i zo dawn ta ni. I kum hi han belh hret ta ila. Chuan Paw 12 hi 2027 ah i zo ve thung dawn ta. Chuan college hi pangngai kal chuan kum thum course hi kal a nih chuan 2030 ah i graduate ang. Chuan chumi dawt leh ah chuan post graduate masters kan tih ang chi MA, MSc tih ang chi ho kha post graduate hi kum 2032 ah i zo dawn. Chuan chumi dawt leh chuan hna a tawp ah chuan hna kan duh, hna kan duh. Lehkha kan zir chhan chu hna zel a ni. Chiang tiraw? Hna thawh kan duh vang a ni a, chuvang chuan tun atanga kum sawmah hian tunge remruat an awm em? Remruat an awm em? Maw? Khawngaih remruat a? E aw ka risk a ni kha. Ka va han risk pui em em ve tiraw? Aw remruat a example a kan pe ang. Remruat a class ten tiraw ha? Class ten i nia, tun atanga 20 34 ah hian enge i thlen phak ang? I kalkawng tur kha i ngaihtuah ngai dan. Pawl sawm ka zawh chuan chumi chu ka la ang. Chumi subject chu ka la ang a, chumi zawh leh chuan college ah ka kal ang a, chumi zawh chuan hna ka zawng tan tawh dawn, eng hna nge ka zawn dawn tih zawng zawng nen khan tun atanga i hriat sa i ruahman thiam chuan i hlawhtling lo a nih pawn i hlawhtlinna chu a hnai ngawt ang. A tla chawpin tunah chuan Mizo naupangah chuan thalai ho ah chuan a tlangpuiin hna zawn tur kan graduate hnuah kan zawng chawp thin. In hrethiam em? Hna kha khawiah nge awm tih kha an graduate college an zawh hnuah khan an zawng chawp leh thin ni chu. A kawng kha a dik thei tawh lo, a shortcut thei tawh lo ni chu. Chu ai chuan tun atanga i lo ngaihtuah chuan a bikin mipa serious hle ro aw, mipa ho kha serious teh u. Hmeichhia chu tian lo thang mawp mawp rawh se, mipa kan nep lutuk tawh a, chu chu hnam ang zawk pawn kan ṭan a ngai. Vawiinah pawh ka rawn ṭang leh zual, ka focus ka rawn en bik leh zual cheu nia. Tun aṭangin ngaihtuah ula, tlai in haw pawn in lehkha zirna apiangah awmze neiin in inruahman ang. Khimi in kalkawng tur khi lo chhinchhiah ro, kum hi chu a rawn vei ve mai nia. Pathian zarah kan dam chuan kum 10 hi a rawn vei chho ve mai. Mahse kum 10 a rawn vei meuh chuan tunge hlawhtling a hlawhtling lo tih hi tunah hian in rawn danglam vek tawh dawn. In thut hmun a inang tawh dawn lo, thut thleng tho in thut ang, mahse in nihna chu a danglam zar tawh mai ang kum 10 ah chuan. Chuvang chuan nia tunah hian vawiin ni tang hian goal settings khi khi khimi khi ka sawi thui chak a mahse chance awm bik si lo a, khemi ringawt pawh khi in lo ngaihtuah tel a ngai. Nakumah chumi chu ka ni dawn, chumi chu ka zir dawn a, ka zo ang a, ka ka class ten ka zo ang a, chumi dawt leh chuan chumi chu ka ti dawn a, chumi stream ah chuan ka kal dawn a, chumi dawt leh 12 zawh chuan chutiang khatiang chuan ka awm leh ang. Khang zawng zawng kha kum mil te te khan lo ruahman ula, in room ah, in khum bulah khan lo tar rawh u. Chumi chuan nasa takin chona peng chu kei hi IAS ka ni dawn a, IAS ni tum kha engzai awm kha rawn sawi kha mipa aw ka hria tu ber nge ka hre ta lo a, pilot te yes i tum kawng kha i hre chiang em? Enge tih i tih tur enge kawng min hrilh thei em? Sawi ngam em? Sawi ngam em le IAS ni tura a kawng kha le. Tuman in nui lo tur aw, chhan chu mi problem ah hian tumah in nui lo tur kei chu ka phal lo tawp. Han sawi hai sawi sawi thei la i dik lo pawn ka correct ang che. Maw? Hre lo, ngatinge IAS i tih si? I chak ve tawp. I hming tawpah khan IAS i lo dah ve ringawt mai dawn mi? A ni thei si lo tiraw? IAS dang kum kha engemaw ni kha lo ni ve leh ang. Indian Administrative Service kha ni dawn lo tihna ni chu. Chulai tak chu nia IAS ka lo ni dawn nih pawn, ka lo tum a nih pawn a kawng ka hriat sa ngai hemi goal settings hmang hian. Engineer ka nih dawn pawn engineer pawh hetah hian Bawiha hi tunge hming kha? Maw? Robin, Robin hian engineer ni tum a, dik em? I hming kha dik tiraw? Chutah chuan engineer ni turin a kawng a hre lo. Vawiin atang hian a hriat a ngai. Pawl 10 zuah enge tih tur? Pawl 12 ah zawh enge tih leh tur? College engineer zir turin enge tih tur? Chung zawng zawng chu tahin kan set fel thlap a ngai. Chumi set thiam thei tur chuan vawiinah kan a vai chuan in vai chuan ka sawi ka sawi fiah zo lo ang. Mahse engemaw chen ka rawn sawi anga a hnuah duh leh ka in contact dawn nia. Aw, inkawmna hun kan nei tur a ngai ang. Goal settings hei hi lo ngai pawimawh hle lo in kum bil khan tun atanga kum hnih ah hian nakumah board in exam dawn a, chumi dawn leh ah chuan stream in thlang tawh dawn chumi hun chu hei a tawpah ka rawn khai khawm leh mai ang ti mai tih ang a rei dawn mah mah. Enchhin ang class 10, 9 leh 10 ah chuan in subject zir chu Mizoram ah chuan Khi ho khi in subject zir ho chu ni ta ni. A dik tiraw? Khi ho khi in lak a ni ta. IIT name nei lo. Panga hi tiraw in offer? School tam takin khi khi kan offer dan chu ni ta ni. Mahse CBSE te ICSE exam ah te chuan subject a dang daih. Hei Mizo te a thenah chuan awm a, a thenah awm lo vang a, thenah chuan French ten la daih a, thenkhatah chuan subject dang ten rawn la chho ta, language language dangah te an rawn kal ta a, an lo pawn subject dang a six paper ah te hian home science te, painting te, physical education tih te an la chho leh daih thei ta. Khatiang kha system awm ta mahse Mizoram ah chuan heng ho chauh kan nei avang hian English, Mizo, SS, Science leh Maths kan nei chung subject panga chu kan nei ta a ni. Tiraw kan chiang tiraw khi mi subject hi chu eng nge subject hian thatna a nei vek tih hriat tur heng subject zawng zawng hian a bu ai tah hian English hian thatna a nei a, English hi chu eng exam pawh hmachhawn dawn ula, eng competitive exam pawh hmachhawn dawn ula pawimawh ngei ngei. Chuan Mizo hi hei chu Mizo language a ni ta, tangkaina a nei anga thenah tangkai lo ang. Chuvang chuan in tawng thei a, in ziah thei chuan a tawk viau mahse language panga in lak chho dawn chuan tangkai lo lo thung si. Chuan science hi chu sawi tawh ang khan medical lampang te, engineering te, scientist te, thil dang research base leh thil dang kal dawnin tangkaina tam lutuk. Chuan dawt leh chuan social science te SS hnuaiah khan ei awm thil a tam a nia, chung ho chu kan sawi chho ang a, maths hi Sarliantea a awm a, tiana hei hi a sawipui thin cheu a, maths hi tuma lo hlau suh u, hlau sar kha lo hlau suh u, sar a fel lutuk, a chang chuan a vin ang che u, vin tur a pawi lo, in vin tur i tan hi chuan kan in vin thin aw, chuvang chuan kan kan fuih nghal duh cheu chu nakinah hna in zawng dawn a. Chumi hunah chuan in question rawn chhuak tur hi high school level maths a ni. Chuvang chuan tuna mi class 9 leh 10 a mi in man loh chuan nakinah hna in zawnga in buai dawn. Chu keimahniah pawh coaching centre kan nei a, medical doctor zir tur kan nei a, engineer zir tur kan nei a, hna zawng lai ho kan nei ni. An tam sang tih dawn an rawn kal thin a, students kan nei dan a ni a. Chumi ah chuan A inang lo lutuk. MA, MSc, BA rawn nia, maths an thiam chuang lo. A then chu a hran pan zir leh vek a ngai ta, khan an awm ngei ngei sia. English a pawimawh tawp a, English chu high school level English a ni. High school level English khi khawiah mah danglam thei tawh chuang lo. Grammars, a in grammar a that chuan essay writings te, passage siam ziah te, precis writings te, grammars, parts of speech, Hrang hrang ho sentence formation kha ho kha English hi chu a pawimawh reng engtik lai pawn a pawimawh ang. Chuvang chuan lo ngaihtuah tam lo aw. Chuan maths nen a bak chu GK ni lem ve. GK chu chhiar fin tawp thei vai khan hemi te pan hi a pawimawh lutuk high school level ah phei chuan. Chuvang chuan maths kha tuman lo hlauh lo tur a hnuah science in la peih lo nih pawn high school ah tal maths kha lo thiam lo lo zir peih ro aw tips a nih chu. Nakina kum kum engzah nge kum sarih hnua in hna dil tur atana pawimawh a ni. Tuna ka thusawi hi a thiam lo ho chuan in rawn inhre rauh rauh mai ang. Hnain an dil chiang a, i maths thiam lo zia high school ah ka lo zir sanlian te boring lutuk a, a min hau reng bawk sia hrilh hriat thiam lo bawk sia i ti a, i lo chawh peih loh ringawt khan nangmah ni tuar dawn nakinah kum kum sarih hnuai tuar dawn nia. Tun atanga kum kum sarih ah hian khang exam tur kha i hmachhawn dawn a, i tuar dawn. Chu ai chuan vawiin atang hian class in tan chauh a, class 9 leh 10 in tan chho chauh a, thla khat vel chauh in la kal in la kal a, chutah chuan i zir that chuan sir hi lawmthu in la hrilh ang. Keimah hnenah pawh lawmthu in rawn la sawi thei ang. Kum sarih, tun atanga kum sarih kum 10 ka sawi nghal ni chu. Hre chiang tur aw, English pawh Maths pawh lo thiam lo, Science la chhunzawm lo ka ti lo, Science in lak chhunzawm a ngai lo. Arts la tur tan pawh khan Maths hi a pawimawh reng dawn tih kha hre lo. In Maths a that chuan sumdawng tum tan phei chuan. Businessman ah phei chuan maths hi thiam a pawimawh tawp. Vai ho aia thluak chak a ngai. Aw, vai ho chu phakar tawp nia. Thluak a chak lutuk an thluak a chak lutuk. Chuvang chuan khang aia chak tur khan inbuatsaih a ngai. Aw, le, class ten zawi eng nge awm? Eh, hre thei ve, ten zawh chu 11 leh 12 zir tur a awm dawn a tiraw? Eng nge zir theih? String pathum pawimawh deuh mai awm ta. Tah chuan hei hi arts or humanities ti bawk ta chuan science a awm a, commerce a awm bawk ta a ni. He mite pathum hi zir tur pawimawh lian deuh thin a bakah hian vocationals a awm thin a, chung chu kan sawi tel tur a ngai la. Arts, science leh commerce an la ta a ni. Tunah hian ten result chhuak chiah kha tunge awm kha? A hnungah sawn awm in awm em? Ten result a awm ang. Midang lo tiraw? Aw aw. An ni ho kha an buai teh mai nia tawh. Aw, subject thlan tur nen enge ka lak dawn an han tiang an buai nasa tawh mai nia. First division distinction chan rawn nia, enge ka lak ang an tiang a, science lak tur emaw kha rawn ti leh ringawt ang a. Arts an han la dawn ang enge subject nge ka lak ang a rawn ti leng a. An buai lutuk chu chu tunah chuan in buai buai lo turin vawiinah hian kan enpui cheu ang a, in thiam chuan In hriatthiam chuan, in hriatthiam loh chuan nakinah kan sawi ho leh ang. Chung chu pawh chu hemi stream than hi mi tam tak lo kal sualna a ni. Tahin ka dah lo a, stream selection hi a pawimawh lutuk ta a ni. Engvai nge arts hi ka lak dawn a, engvai nge science ka lak dawn a, engvai nge commerce ka lak ang? I marks avang a ni lo, matric a i marks avang a ni lo. Matric ah i marks avangin, i mark a that avangin, distinction i nih avangin arts hi lak loh tur emaw kan ti thup Mizoram ah chuan. Distinction ka nih avangin science lak tur emaw kan ti thup thin tun hma atang tuin. Tunhai chuan a reh ve tel tel a, keimah pawn tuna top ten ho mi pal i tu tu te emaw hi ka keimahna ka buai ka coach thin an an awm ve tho a. Chung ho te pawh chu an kalkawng tur kha kan sial fel vek tawh. Pakhat chuan science a rawn duh tawp ta, science a la ang. Midang leh chuan arts ah ka la ang a, civil service, IAS exam ka pe dawn, IAS turin, MCS ka pe dawn. Khang ho zawng zawng kha an tum fel vek tawh. Pakhatna an nih leh nih lo lam a ni lo. An stream tur hi an thlang fel sa tawh tih nan chu. Hetiang em tun atanga kum sawm kha an thlir thiam ve tawh. Chu chu Vawinia pawhin in thlir thiam ngai. Pawl sawma i mark lo that viau vang ni loin, pawl sawma i mark lo chhiat viau vang ni loin a chi i lak a ngai. I nih tur nen a inmil tur. Nurse ni tur chuan enge ngai? Science lak a ngai a, science lo pawn a nih thei tho. Pawl 12 arts atang pawn GNM a zir thei tho. Chungte pawh chu inhriat a ngai a ni. BSc Nursing kha chu Science ngei ngei ngai ta. Khang te pawh kha inhriat a ngai. A kawng tur kha inhriat zel a ngai. Sumdawng tur chuan Commerce te kha a lo tha ve leh ang. Chu pilot turin Commerce lo lak tlat kha fuh leh lo tiraw tet tut dawn a. Engineer ni turin Arts ah pawh Science kha lo la leh tlat bawk sia buaithlak leh. Khang zawng zawng kha in line tur kha inhriat chian zel a ngai. Tah hian hei hi hei hi vawiina pawimawh deuh ka tih chu ni ta ni. Pawl sawm zawhah hian heng ho hi heng ho hi stream thlan tur pawimawh deuh chu ni ta. Chumi ah chuan engtin nge kan awm zel ang? Pawl sawm ka zawhin engtin nge ka awm zel ang? Engte nge zir theih ka hriat anga chu kan sawi tawh tiraw? Arts, Science, Commerce stream a awm chu chu ka sawi ka sawi zau dawn a. Arts, Science leh Commerce a awm a, ka sawi zau dawn a, a zir theih ho hi hriat chian a ngai. A dawt leh ah chuan khang stream Arts ka lak khan eng hna nge min pek theih? Science ka lak khan eng hna nge min pek theih? Commerce ka lak khan eng hna nge min pek theih tih kha kan ngaihtuah ngai. Chuan a dawt leh ah chuan eng te nge nih leh theih? Eng nge nih theih ang? Chung te chu kan hriat chho ve zel kha a pawimawh ni. Khi khi a introductory part laiah ni phawt rawh se. Hei hi aw kan dah zuai a inhriat thiam theihna tur atan ko tein kan dah ta. Hei General Studies zirna tluang tlang pangaia hman thin a ni ta. Class ten kan zawh chuan class ten zawhah hian tah hian Arts ka lo la nih chuan pawl 12, 11 leh 12 ka kal ta. Chumi dawt lehah chuan hei hi pawl 11 leh 12 chu kum hnih zir a rawn nia. Chuan BA hi 12 zawh BA ka zir a nih chuan kum thum zir a ni leh ta. Mahse tuna New Education Policy ah hian kum li te a rawn ni tan tawh dawn. Chu chu danglam chho dawn aw. Mahse tunah hi chuan kum thum kan la hmang. Chu chuan BA ni ta ni, hei hi graduate, aw graduate kan tih chuan BA khan kan or undergraduate kan tih chuan BA zirlai ho kha ni chu. BA te, BSc te, BCom te, MBBS te pawh graduate graduate vek, engineer te pawh graduate vek. Chu chuan chumi dawt leh chuan masters awm ve leh ta. MA hi kum hnih zir a ni ve leh ta a ni. Pawl 12 nia, BA kum thum a nia, MA kum hnih an zir leh a, BA zawh hian MA. Chuan chumi dawt leh chuan doctorate ho PhD in lo ti duh nih chuan kum thum hi a tlem berah a ni, kum thum research tih nan khan kum thum hmang ang. Pawl science ah chuan chutiang tho chuan BSc kum thum, MSc, PhD, commerce ah pawh chutiang tho chu tiang hian a kal chhoh dan tur chu ni ta a ni. Kan hrethiam tiraw pawl 12 zawhah chuan college i kal chho tan ang. Chu chu kum thum atanga kum ruk inkar ni India ramah chuan kan graduation hi a kum a inang lo a, kum thum zir te, kum li zir te, kum nga zir, kum ruk zir te a ni. Chung chu kan lo hriat hran thei nan aw. Chu hei class ten zawh a ni chu. Chuan le science stream ah ka lut chho ang. Science stream ah chuan eng nge science ah chuan eng maw zir? Bio nia, physics leh chemistry kan zir tiraw. Chuan chutah chuan thil pahnih pawimawh deuh mai a awm ta, hei hi khi Bio group leh Maths group ah kan kan then hrang a, Bio group leh Maths group ah then hran a ni. Science kan lak dawn chuan Bio group ah an lo pawn, Bio group hi PCB an ti a, PCB chu Physics, Chemistry, Biology. Aw, PCB tih chuan Physics, Chemistry, Biology nia, PCM tih chuan Physics, Chemistry, Maths a ni. Hei hi Maths group an nia, hei hi Bio group. Chu hemi te pahnih hian zir theih a inang lo ve leh ta a. Chuan hemi chhungah hian Bio group hnuaiah hian eh Medical line a kal tum zawk, Medical line a kal tum zawk. Medical line a kal tum zawk, doctor te leh thil dang dang eng nge nursing te pawh rawn niang a, chuan dental lampang te pawh rawn niang a, homeopathy te pawh rawn niang a, yes kha ho khan hei hi bio lampang side hi kan zir a ngai ta a ni. Chuan en chhin ila, tah hian biology group ah khan Mizoram chhungah chuan hei hi hei hi a bik takin doctor nih tum ho tana pawimawh lutuk a ni ta a ni. NEET hi exam tur awm ta, NEET kan tih chuan National Eligibility cum Entrance Test a ni ta, chu chu India ram pumpui mahni khan May ni nga khan exam a awm a, Sunday ah khan. Chutah chuan mi nuai 14 velin an pe a. Tah chuan Mizo he Mizoram ah chuan 2700 vel chauh kan nei ni applicants hi kan nei tlem lutuk a, chutah chuan doctor zir tur hian seat kan nei chu 79 kan nei tun a, tlem lutuk 2700 in pe a, doctor nih an tum thup tling lo tur an tam zia chu tunge paih thei tling lo zawng tling lo engzah nge 2700 ah 79 An tling dawn a maw? Tunge maths sak deuh? 2000 leh maw? 2621 tiraw? Aw tha e. 2621 kha tling lo tur chiang sa an ni. Seat kha a tlem sia. Chuvang chuan doctor nih tum ho khan tun atangin lehkha in zir a ngai. Science in lak dawn chuan tun tumah pawh high school level ah tangin concept in man a ngai. Tunah hian Mizoram ah chuan concept kan man lo in kan mark pawh sang thei lo. Chu chu science la tur chuan pawl kua leh pawl sawm atangin science, physics, chemistry, biology, maths, maths a tel ni aw, science ah hian maths a tel tlat. Maths hi thiam lo chuan physics ei thiam dawn lo. Chuvang chuan maths hi thiam hi a hlawk tawp science lak dawn chuan. Chuvang chuan hemi lampang side ah medical doctor lampang hi i kal dawn nih chuan NEET hi exam ngei ngei ngai. Sorkar quota i tling lo a nih chuan private a i zir a nih chuan nuai 65 atanga nuai 200 inkar a ni India ramah doctor zir turin. Tam tiraw to a nia, nuai 65 atanga nuai 200 inkar a ni tawp MBBS hi. Chuan hetah hian dental te pawh a awm ta, homeopathy te pawh a awm ta, ayurvedic te a awm ta, chuan speech and hearing ang chi te pawh hei NEET hnuaiah hian exam tur a awm ang. Chu chu pawl 12 zawh exam tur a ni. Pawl 12 an exam zawh May ah, May thla hmasa, Pathian i hmasa berah exam a awm thin. Tun atanga in lo inbuatsaih a ngai, vai ho chu an inbuatsaih nasa lutuk. High school an kal lai chu in inbuatsaih tawh a nia. Chu chu nangmahni pawh in lo tum dawn nih chuan. high school a mi concept ho kha in lo clear ang, in lo zir chho ang. Chuan ah doctor chu ka peih lo in lo ti nih chuan hei dental tur pawh hian NEET tho a ni aw. Full mark kha mark 70 nia, chumi a ti tha tha chu doctor an zir thei dawn tih an nei. Chuan doctor lampang hi ka peih lo i lo ti nih chuan hei veti te, agriculture lampang te, horticulture lampang ang chi te, pharmacy te, nursing te, optometry, MLT, radiology kan tih ang chi ho te ka zir duh zawk in ti nih chuan Mizoram sorkar hnuai atanga quota tho hian SMAT team ti ta State Medical Entrance a awm tho a, hemi hmang hian hei hi a ti tha tha in an duh duh an thlang thin. Chu pawh chu Physics, Chemistry, Biology tho an pe ang. Aw, PCB tho kha entrance pek nan hman a ni. Physics, Chemistry leh Biology tho a ni. Chiang tiraw? Awle, a dawt leh chuan hei technical a ni ta, a dawt leh chuan hei rawn awm ve leh ta. Eh, heng ho hi chu ka peih lo. BSc pangaiin ka kal dawn. College ah chu, Mizoram ah chuan Aizawl ah chuan keimahni college, Zirtiri College leh PUC chauh a nia. Science lak theihna. Chuvang chuan tu khawi maw zawk zawk ah an kal a ni mai. BSc hi Chemistry te, Botany te, Zoology, Geo heng ho hi i lo zir duh nih chuan a pangngai kha kum thum zir ang chi ho kha ni vek ang. MBBS hi kum nga leh chanve a nia, kum li leh chanve zir plus one year internship a rawn ni ang a. Dental chu kum li plus one year internship a rawn ni leng a. Tiang chuan a rawn kal ang. Chuan BVSc pawh Agri pawh kum li zir a rawn ni ang a, tikhan heng ho hi kum li a rawn ni tha den den. Kum kha inang lo ania, a zir hun a zir chhung kha aw. Heng ho hi BSc pangai zawh chuan teaching ah te ka kal duh, scientist ka ni duh tih chuan BSc plus MSc plus PhD te pawh ni kal thei. Nichina kan sawi tak kha. Inhriat tir aw, BSc zawh ah MSc awm ve leh ta, chuan doctorate i duh chuan PhD kha rawn la ve mai mai ang. Kha ho kha bio group ho chu ni tan a bakah khan heng ho te pawh i la tih theih teuh mai khu zir theih tur hi tam duh arts lam pangah pawh arts lam pangah pawh i va inlet ve leh theih duh chuan science atang hian arts ah pawh in leh theih mahse kha kha inhmahna chi ni lo hmanlai chuan science la phawt la i tui ngang loh chuan arts a inlet leh mai dawn an ti thin khi chu hei Enge a chauh thu va rawh ka tia, science hi lan chuan focus tawp tur, i tuina tur tak kha thlang thiam la, a hranpa arts a inleh hni hnek tih ang chiau kha ni lo khan i la ngam a nih chuan la hrawk la, la ngam lo nih chuan humanities ah khan kal la, exam tur eng emaw hna ho kha pe la chuan a fu zawk ka ti. Chu chu keimah suggest dan tlangpui aw. Tah chuan heng ho hi ni ta, zawn awm em tikhan bio group ho kha in lo nei em? Lo ziak ro nakinah ka chhang dawn cheu aw. Chuan Maths group bik ho ah khan le e aw le i hmu ta em? Engineer ni tur chuan PCM kha pawimawh ta a ni, Physics, Chemistry, Biology, Maths kha. PCM ah khan PCM hmang khan Physics, Chemistry, Maths hmang khan class 11 ah leh class 12 ah i la ang. Tah chuan subject pangai lak ngai a, Mizoram ah chuan English, Mizo, Physics, Chemistry, Maths an la tlangpui a, Mizo la peih lo ho in Computer Science te an la a, a then in Biology, Maths an la kawp ve ve a, chutiang chuan an kal thin. Chiang ro aw, school a zirin chung chu awm chu awm ang. Computer Science te khan la thin ta, an la bawk ta. Chuan hei hi pawl 12 kan zawh hian entrance exam tur awm ve leh dawn ta, hei JEE kan tih hi. Hei ni ta ni JEE hi Joint Entrance Examinations hi ni ta. Hemi hi JEE pahniha then leh ni ta, JEE Mains leh Advance in awm ta. Mains kan tih chuan Mizoram quota mi ho Engineer zirna tur a awm a. Chuan NIT, NIT in hria ang? Aw. Khawi ang nge awm? Khitah khian. Khawi lai nge khitah chuan? Hetah nia khawi nge? ATC kawk daih lo ang, Vani kawk. Maw? Chaltlang living ah leh. Aw, Doordarshan lam pawh hi kawk chho vuah sia khi Durtlang chu san tawh teh reng nen tiraw i kawk sang tawh lutuk a. Aw, khu tak khu lam a niang chu tiraw Chaltlang ah awm a mahse an base tur chu Lengpui a ni. Lengpui an awm dawn an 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 campus awm tur chu. Khatiang chi NIT Mizoram te kha kan nei ta. A ai tha pawh NIT tam lutuk. Mizoram chu NIT ah a hniam pawl a nia. A tha lo pawl a ni. NIT tha i luh duh chuan JEE Mains a i tih that a ngai. Mizoram quota i zir duh nih chuan Mains a i tih that a ngai. Mains a tih tha nuai hnih leh singa vel khan IIT Advance kha khabi JEE Advance khan pe thei ta a ni. Tah chuan IIT luh theihna IIT chu Indian Institute of Technology ni a, chu chu Engineering College tha India rama kan nei a ni. Chumi atanga lut chin chu mithiam rual an ni. Chutah chuan Engineer zir thei nih vaih chuan lo tum rawh. I zir thei nih chuan hna kha a guarantee tawp. Hna tha tak i hmu ve thung ang. A tawpah hna kan duh. Kan zir zawh hma hmain, zir zawh hma hma atangin recruit, recruiters ho company ho an rawn an rawn kal ang a, eight semesters leh seven semesters ah hian company ho an rawn kal a, a tha ho an la fai vek tawh. Zir zawh hmain an rawn la vek tawh ni chu. Zir zawh hna hna dil kual kha ngai lo, zan kual kha ngai lo. Chuvang chuan khatiang chi ho kha ngaihtuah ngai. Engineer ni dawn chuan i en thin ila tah hian khi civil engineer te, mechanicals te, computer engineer, electricals, electronics a tam lutuk ta ni. Branch phei branch an ti aw. Engineering branch an ti ta. Computer engineer te, civil te, mechanicals te ti hian electronics ti hian a awm thla teuh ta ni. Chuan hei ho hi branch hrang hrang awm ta, Mizoram ah chuan civil hi la ziawm tawp a, hna la tam, mahse zir chhuak pawn tam. Chuan hmun dang ah chuan Vairam ah te foreign ah chuan computer engineer ni tawp, civil vai ho in civil engineer an thawk peih lo, civil engineering hna an thawk peih lo, a tha ho in aw. A chhan chu Lei siamna va kal te, building siamna va kal hrut hrut ho kha vai tha hoin an peih lo tlangpuiin. Chhan chu mahni hmunah computer nena hnathawh kha an chak thin a ni. Chu chu an hlawh pawh sang thin. Chuvang chuan computer engineer tunah phei chuan a hot lutuk a, artificial intelligence te, machine learning kan tih te, data science kan tih te, robotics te tunah hian zinah khan kan lo sawi zeuh tawh a. Kan receptionist tur te pawh, receptionist ho te pawh tunah chuan ram thenkhatah chuan robots an hmang tawh, an tawngtir zuah zuah tawh. Artificial intelligence hmangin an tawngtir tawh, machine learnings an hmang a, chung ho chu ni an hmel pawh tha tawh ania, robots hmel tha tak tak an awmtir tawh. Hmeichhia ang chiahin an hmel, an mit zawng zawng an khap vek tawh, thaw an an thaw lo a ni mai. Kan answer kan zawhna te kha min chhang thei vek tawh, changkang tawh. Chuvang chuan mihring hi min kan hmang lo tep tawh nia, computer technology hmangin. Chung zawng zawng chu thil khawvel hi a rawn changkang zel dawn, chuvang chuan engineering lampangin kal duh nih chuan JEE exam zir pek a ngai, pawl 12 zawh khan aw, zawh hmain a ni chu, pawl 12 in zir laiin kuminah khan January leh April ah a awm dawn a, chutiang chuan January leh April ah tlangpuiin vawi hnih a awm ngei ngei a, Covid lai khan vawi khat chauh a rawn conduct a, chuvang chuan a bakah chuan kum kum tin vawi hnih a rawn conduct thin. I duh zawk zawk i exam a, a pahnih pawn i exam thei a, i tih thatna zawk zawk mark i hmang thei. Chumi a ti tha te chuan NIT te, Engineering College tha te, IIT ah te luh theihna a ni. IIT luh theih chuan duhthusam a ni mai, chumi chu kan en chho ang le. Chuan a bakah chuan hei hi JEE paper one a ni ta, paper two ah chuan B-Arch leh Architect leh Architect thum in awm em kha? Architect hi JEE paper 2 a awm ve thung ang. Aw, hei paper 1 chu Engineering a ni ang a, paper 2 hi Architect a ni ang. Architect ah chuan Physics, Chemistry, Physics leh Maths leh Design a awm ve ang, Drawings a awm ang. Aw, chhang ho kha i lo thiam tel angai. Planning pawh chu tiang tho chu a rawn ni dawn a. Heng ho hi paper 2 ah JEE paper 2 exam tur a ni ang. Chuan a bakah chuan Architect tan chuan NATA a ti ta. National entrance tho ni ta ni, chumi te pahnih chu pek tur a awm. Entrance hmangin college tha i lut thei. Chiang tiraw, JEE paper 2 or NATA, NATA kha i pe thei ni chu. Chuan a dang leh chuan hei commercial pilot te hi nichinah khan fiamthu deuh takin kan han sawi a, pilot hi a tha mahse a hau tak, a zirna man a hau tak lutuk. Chhan chu nuai 50 ti bawr vel chho A hawlh deuh zel avang hian themi ti tur chuan Physics, Chemistry, Maths tho thiam a ngai a. Trigonometry te in zir tawh em? Class ten ho khan in zir tir aw? San in sawi nasa ngawtin ka ring. Trigo kha thiam turin a rawn fuih ngar ngar ang cheu. Maths dang pang in kal dawn nih chuan Engineering in kal dawn nih chuan Trigo kha pawimawh lutuk. Integration, Differentiations leh thil dangah pawimawh lutuk dawn. Chuvang chuan Commercial pilot ah pawhin Trigonometry te tam tawp hman na tur. An syllabus ah tam lutuk hemi zir tur hian chuvang chuan high school ah khan maths pawh kha i lo chian hle ngai. Khang ho merchant navy lawng lam panga thawk dui nih pawn chance a awm a, sumdawng dui nih pawn heng te hi tha hlei hlei sumdawnna tur atan pawh physics, chemistry, maths hi tangkai. Engineer zuah MBA zir te tha lutuk a nia. Lo hre rawh aw buai aw commerce chauh ni lo nia. Engineer tunah hian vai ho chu sumdawng lian, company lian a thawk ho hi a tlangpuiin engineer an zawh hnuah MBA an zir thin a. Chuan engineer zawhah MBA, IIM zah ten duh phei chuan top institutions a nia, company lian an thawk thin. Chu kuminah pawh Mizo ho pawh tuna rawn chhuak tur ho hi nuaih 80, nuaih 12 tanga nuaih 82 inkarah an thu dawn Mizo ho. Khamia IIM zat rawn zo ho tur kha a ni. IIM chu Indian Institute of Management a ni a, Ahmedabad te, Bangalore te, Calcutta te, Kozhikode te tikhan a tha ho kha tam ta a ni. Chung ho atanga in rawn chhuah phei chuan hna khan a hmuak ve thung ang chu. In zir zawh hmain chu tuna May ah hian an rawn zo dawn a, nikumah placement hna an hmu vek tawh. Chu ho chuan nikum December ah khan an hna company in offer a rawn pe vek tawh. Awlsam a sim tiraw? Lehkha zir thiam hi a hlawk a ni tih hriat tur. Lehkha zir thiam hi a hlawk. Lehkha thiam, lehkha zir san ni loin. Lehkha zir san MA ringawt a ni lo, zir thiam a ngai. Chumi a thiam a, a nihna tak zir chhuak hi chu mi hlawhtling an rawn chhuak nghal thin. Hlawh pawh a tam thei. Chu lai thleng pawh chuan a rawn khung a ni tih kha hre teh tawh aw. Chuan chumi bakah chuan BSc pangai hian kal lui chuan hei Chemistry te, Geo te, Physics, Maths, Electronics tih velah khan PCM lampang la tan khan kawng a awm bawk. Yes. Umm. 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 Tah hian NDA hi in hre ngai ang sipai nih tum ho kha ban phar lo le. Sipai nih tum, sipai nih tum, sipai nih tum ho ban phar lo zak su zak su zak su. Ka hau dawn lo cheu vawiinah ka zirtir cheu hriat tur ka rawn zirtir cheu. Aw le thai. Hei NDA hi sipai officer tura luhka hmasa ber a ni. Paw 12 zo a nia. Paw 12 zo atangin a zawh hma atangin an pe thei an pe thei bawk aw. Chuan chumi chu ni ta ni NDA eh va lo kal thui ve ka bawk paih zeuh zeuh ni maw. Umm tah hian NDA leh CDS hi awm ta NDA chu National Defence Academy nia pawl 12 kan zawh hian a chin a chin a pek thei chu Indian Army ni chuan PCM ho in an pek thei chu Science a ni lo ni aw. Science ah pawh PCM ho chauhin an pek theih chu NDA ah chuan Navy leh Air Force a ni. Chuvang chuan Maths hi kan thiam, Maths kan lak tel khan hlawk. Bio la ho chuan Army, Indian Army ah chauh an lut thei. Maths la ho chuan Indian Army, Navy, Air Force ah an lut thei vek. Chiang em chulai chu sipai lampang a tan tum dan khan mahse NDA questions hi a tough a awl lo tih hriat tur. Tum thut chi ni lo. Tunah hian tunhai pawh NDA ka tum an rawn ti ve ngawt thin a, a ngaihnawm lo an tling dawn lo. Vawi leh khatah tun chi lo. Tun atanga in lo inbuatsaih lawk a ngai. NDA questions te khan lo apply ve ngai, in lo chawh chhuah ve ngai. Kha kha NDA chhungah chuan ni ta, Physics leh Chemistry, Maths, English a pawimawh a, GK pawimawh a, chuan Science lampang, Maths lampang kha pawimawh a. Chuan Indian Army ah ve thung chuan Maths kha tlem te a ni, High School level Maths. Aw. English leh GK leh Basic Maths a ni, Simple Arithmetic ho a ni. Indian Army ah chuan chiang em? A chho tan pawh dil thei ni vang khan a nih lo vek chuan keimah chuan ka suggest tlangpui chu NDA hi chu vawi leh khatah a har em avang hian Combined Defence Service hi graduate phawt hnuah BA kan nih hnuah te, BSc kan nih hnuah te, Engineer kan nih hnuah khan hemi hi CDS hi la pek thei, Combined Defence Service hi pek thei, Officer luh theihna a ni nghal tho. NDA pawh hi ni se kum thum chhung kha lehkha an zir tho tho a ngai, an la officer thei chuang lo. Chuvang chuan CDS hi hemi CDS hi Combined Defence Service hi hemi zawh hian commission sin an lut nghal mai thei bawk. Chuvang chuan hemi CDS chhungah hian college kan zawh hnuah khan sipai officer kha a la nih thei a ni. Chu chu chance a sang lutuk. Chuan NCC, NCC ah te tang ula, NCC name kha school in nei lo tiraw? Nakinah school in luh hunah pawh in hriat tur chu NCC awmna school te kha thlang ula, zawng ula, NCC C certificate nei tan khan special entry awm bawk. NCC C certificate nei tan khan aw. Hei research lampang scientist leh thil dang institution thain duh duh chuan in nih loh tur emaw in tih hi in ni thei reng tih hriat tur. Heng tiang chi institutions tha ho ah hian hei hi mi luh dan kawng hi kan inhrilh ngai lo a vawiinah hian hei ka rawn zep lut a chan chu nangmahni ho ah hian thluak awm dawn thluak tha awm dawn. Chumi tak chu nia ka kan zawng zawn chhuah kan tum ang hei hi IISc hi India rama research institution tha a ni. Hemi in luh theih chuan scientist tha in rawn ni thei. Chumi kawng pawh chuan pawl 12 zual tangin a in thei a, nichina kan sawi NEET te, JEE te tiang vel ho kha Kevin Puia hmang pawhin luh theih vek a ni. IAC luh tawh chuan India rama thluak tha ho awm khawmna a ni, researchers ho awm khawmna a ni. Chutiang tho chuan ICER te pawh hi ICER pasarih zingah hian kha ho a luh theihna tur kawngka kha inhawng research lampanga intui a nih chuan BSc college a kal rawn kal tawp pawn helam pawh ang zirtir college a rawn kal tawp lam a ni lo. Top college ho ah in luh theih chuan chance a awm ang. Hemi zawnga lo ngaihven in awm a nih chuan nakinah mi rawn be lo. Thui dan tur ka lo ngaihtuah ang cheu. Aw, hei chu mi bik chauh a ni. Mi zawng zawng a ni lo hei chu mi bik. Researchers dik tak, research scientist leh khatiang vel ho arts lampang pawh tan pawh a luh theih a, science lampang tan pawh a luh theih. Tiang chi kawng kha a rawn inhawng teuh. Chuan dawt leh chuan IIT ah IIT ah khan MSc te pawh a luh thei ta. Tiang chi ho lampang ah pawhin IIT JAM hi BSc, BA zawh ah khan a luh thei a. Tiang chi India rama renowned institutions tak tak, institution lar, lian khatiang ho a inluh duh nih chuan in luh tawh chuan value in nei ang. Kan sawi belh leh duh lawk chu institution tha luh hi a hlawk lutuk a ni tih hriat tur. In entir nana IIT ah te rawn chhuak ta la, rawn lut rawn zawh ta la, ICER ah te, IAC ah te rawn chhuak ta la, India rama college zawng zawng ah hian zirtirtu hna rawn thawk dawn ta la, chance a lian bik. Mizoram ah rawn haw pawh ni ta la, tunge a nih? Remruata kha IISc chhuak a ni, IIT chhuak a ni, MZU chhuak a ni rawn ti ai chuan IIT chhuak, IIT alumni, IISc alumni ni a rawn tih tawh chuan a dang zar mai ang. Chuvang chuan institution tha tun atanga in lo hriat a, in lo hmel hriat a, in focus theih chuan a kawng in hre dawn lo tunah chuan vawi leh khatah ka sawi vek lo vang khan khami bik focus tun awm chuan office ah pawhin rawn leng anga an lo pawn helai ah pawh remchang kan zawng a kan sawi ho ang a group in lo in tel mai dawn nia kawmthlang ah ka awm tho a nitin ka rawn kal a class ban ah maw tiang remchang ah khan sawi ho dawk ang u group in siam ula sir sir in a lo organize mai ang a chuan interest group doctor interest engineering interest chi hrang hrang interest group pakhat bik chauh kha tan sawi tur te kha kan lo ngaihtuah tlang dawn nia aw tiang zawng khan kan sawi ang hun hun a tleng sia vai vaiin ka thei lo tlat. Le, zawhna, zawhna, lawmman dawn theihna enge ka pek dawn cheu? Quiz, pawisa ka pe dawn cheu. Pawisa in nuam ka ring ka ring. Aw, za, a chhang hmasa sa, a chhang hmasa sa, za in nuam. Aw, le, chhang hmasa sa, number series a nia, maths aw, number series a nia. Leh enkar aw, enkar number a dawt a awm tur ding rawn chhan nuai nuai ka pawm lo a, rawn risk ka pawm lo a, a nihna tak sawi fiah thiam chauh in ding ang. A hnuah ka zawh dawn cheu a nih chhan one, two, three rawn tih vel kha three a chhan a facts in hriat loh chuan kha chu correct answer ah ka pawm dawn lo aw. In ring em? Le. Off a nih hi. Le, find the missing number. Tlai ni nge awm dawn le. 1, 2, 3, 5, 8, 8 zawh eng awm ang. Ding chunga chhang chauh ka duh aw. 13. 11. Ding chung chauh ka duh a, ding chung in rawn chhang a, mi dang chhang a mi dawm em? Ka chhang a mi dawm em? Chhang rawh. Um, tawk. Um, enge 12 chan. Umm pakhat te te in a pung a yes 13 ka le. Pakhat leh pahnih belh pathum, pahnih leh pathum belh panga, panga leh pathum belh pariat, panga leh pariat belh sawm pathum. Yes 11 11 chhuah chhan chhan i hriam. Pahnih tho i tlak tir ni maw? I dik lo. Tah hian Pawi lo zak zak chu a se chu correct answer kan duh a. Tahin pakhat a tla a, tahin pahnih a tla a, tahin anni chuan pathum an rawn tlak tir a, nang chuan pahnih tho i rawn tlak tir a, a pangai chuan dik lo thei, a dik lo ta ni chu. Aw, chuan pahnih an tlak tir a, a dik tho. Mahse saw lai chuan answer pahnih hemi hian a awm theih tlat avang hian a ding hmasa confi tawp a, ding ngar ngar. Chuvang chuan tahin 13 a answer a rawn siam a. 13 answer zawk kha ka pawm ang. A chhan chu 2 plus 1 hi 3 nia, 2 plus 3 chu 5 a nia, 5 plus 3 chu 8 a nia, 8 plus 5 chu 13 a rawn ni leh dawn. Chuvang chuan kha condition kha a dik theih tho avang khan correct answer ah ka dah. A dang pawh lo a nia. Aw, tiang kha ho kha maths ngawr ngawr a ni lo, chawh thiam a ni lo, thluak a ni draw. Chu chu nia in text book ah awm lo ka tiang chiau kha, in logic level vek a ni. Tunlai question chu a ni tiang chiau kha. Hei chu basic lutuk a nia aw, nangmahni level chauh a ni. Nakinah hnain zawt in dil hunah chuan a aiin number series hi a rawn thar ang. Tiang number series ho te kha a rawn chhuak thin. Hna kan dil hunah engineering sang pawh ru niang thil dangah pawh entrance in pek hunah pawh ka tiang hle te ka rawn dawn. Chuvang chuan nakinah in lo ngaihtuah dawn ni aw. Nakinah pawh Sir hian tips rawn pek tur dang dang class ah khan rawn zeh tur zeuh zeuh a nei dawn chiang lutuk. Aptitude ho lehkhabu te reasonings bu te kha rawn zep anga tihan rawn ti a rawn ti chho tur a ngai ang. Awle lo in awm bang tangkai ang ka tiang chiau ka aw. Hna in dil dawn a chumi hunah chuan maths kha Pure maths, simple arithmetic pangngai tawp ni lo khan logical maths ho kha tam tawh avangin in lo ngaihtuah tel dawn nia. Le, next ah ka lut leh zawk ang, a rei tawh dawn lo ka ti kha aw. Tah hian ka answer chu 13 zawk kha ka rawn hmang a, 12 a dik tho a mahse chhang a hre zawk zawk ka ka pawm ang ka ti a, 13 kha helaiah hian rawn confuse tawh avang khan 13 ka dah a ni kha aw. Le, nichinah khan hei commerce ho chu kan sawi tawh a, business studies te, economics te, maths leh accounting chi pawimawh ta a ni. Khi mite pali khi subject pawimawh commerce la tur ta kha chuan lak hram hram ni rawh se. Maths hi la tel hram ro aw. In thiam ngei ngei ngai chu chu commerce lampang tih tum ta khan a chhan chu sumdawnna hian calculation a chak hian midang pawh kan rum awlsam. Sumdawn chuan bum a ngai mi bum a ngai. Phakar lutuk ni lo a mi kan bum tel ngai ve thin. Chulai te chu sumdawn awmzia chuan ni aw. Chuan hei hi hei a bakah chuan hei BCom te zir thei ta pawh 12 kan zawh khan Chartered Accountants te, Company Secretary te, Banking lampangah kan lut thei a, chuan Insurance ah kan lut thei a, Investment ni zanah kan program ah chuan Investment Bankers a rawn ti hlauh mai a, ka vawikhat hriatna time slide ah hian ka dah char char a, kha kha kum eng emaw zah chhunga Investment Banker rawn nih tum ka vawikhat hriatna Mizo ah a ni. Chutiang chu ni a, vai ramah chuan an tam lutuk ti hian hmun hran hranah ka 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 tei kual thin a. Vai ramah te, India ram pawnah te ka tei kual thin a, kan thusawi hi nang lo lutuk a ni. Chutiang chuan financial planners tha kan nei lo, analyst kan nei tha lo, Mizo in kan nei tha lo nia. Heng ho te in nih tum lo, economist tha rawn nih tum lo, chumi in nih chuan nakinah chance in nei ang. BA emaw BCom ah emaw economics rawn nei ula, masters ah India rama university tha ber ber ah luh tum ula, chumi ah chuan economist tha in rawn chhuah chuan nakinah chance in nei tel tel ang. College a thawhna tur chance te, University ah te department a hna thawh theihna tur chance a zau lutuk a nia, chungte pawh chu lo hre tel lo ni aw. Le, a chho ah kan lut lawk ang. Umm, civil service vel ho tih tum exam lam IAS lampang te MCS tih vel ho te ban phar rawh le, ban phar rawh, ban phar rawh, ban phar rawh, a lo awm loh. In kawng hriat loh, ban phar leh rawh. Zilai hriat tawh lo ka. Dawi lo tur, dawi lo tur. Tumah dawi chu vawiinah hian ka bulah dawi ngai lo. Kan sawi ho dawn lo, kan zir ka zirtir teuh. Midang civil service lampang ho, MCS tih vel ho awm lo mi? Sawi lo mai dawn man le chuti chu. Aw, tah hian en chhin ula khi arts in lo la nih chuan arts lak tum zawng ban phar ula. Arts lak tum zawng. Ha, in awm thup dawn nia, chuvang chu nia, in awm tam dawn vang alawm hi ka stress na dawn ka ti kha. Week nga chuang chu ka hman ang ngei ngei ngai ang. Tilai hian a pawimawh sia subject hi in khang sual ang tih ka hlau. Chhan chu tuna class 10 pass kha wait a hnung ber mi class 10 pass chiah kha eng i lak dawn? Arts i la dawn, khawi ang nge form i lak tawh? La la lo kha la buai dawn chauh saw a la confident la awm ve mai mai ni sawn nakinah buai dawn chauh a nia. Ka thil sawi hi tuna ka thil sawi hi i tangkaipui tur ah ka ngai. Nakinah pawh YouTube ah pawh ka dah tho a, keimahni channel Zokere Solution channel zah khan a awm a, thang ho te pawhin lo en dawn nia aw. Vawiina kan thil sawi ho hi ka ka dah deuh vek tawhin ka hria, commerce chiah ka dah lo, a bak zawng ka dah tawh, in lo en ang zaninah pawh. Chuan hei hi hemi lampang hi core subjects ka rawn dah kher na chhan chu heng ho hi competitive exams nana question Paper pawimawh lutuk bik an ni ta ni, bik ang deuhah keimah chuan ka dah a ni a. Chhan chu History leh Geography hi mark UPSC kan tih chuan India rama hna sang ber IAS ho la tu kha a ni ta ni. History leh Geography ringawt ang hian mark 250 pu a. Political Science ah hian mark 250 rawn pu leh a. Economics leh Technology lampangah mark 250 tho rawn pu leh ta ni. Chuvang chuan he mite subject pali hi a tam thei ang ber in lak theih kha duh chu sang a ni ang. Competitive exams in lo hmachhawn dawn ni chuan ngaithla ro ngaithla ro ngaithla ro ten in zawh hunah ten in zawh hunah in buai dawn. School in an kal anga form in an fill up dawn a 11 turin form in fill up anga chumi hunah chuan school in in duh duhna an thai tir lem lo chu in duhthlanna ni loin vawiin atang hian ngaihtuahna in seng ang. Eng subject nge ten zuah ka lak ang tih kha a hma atangin lo ngaihtuah lawk ang. Competitive exam tur, IAS exam tur, UPSC exam tur i nih chuan heng subject ho hi a pawimawh lutuk tih hriat tur. MCS exam ah pawh ni tho, exam dangah pawh ni tho heng subject atang hian a tam bik thin. Chuvang chuan heng ho pawh hi subject pawimawh tha tak tak a ni, psychology te, sociology te, education anmahni hrim hrim ah hian subject tha vek a ni. Mahse competitive lampang side ah chuan question a tam lo thung hian heti hi. Chuvang chuan he lampang hi question bawm a ni. A tam em avang hian he lampang hi core subject ah kan dah deuh bik a. Heng ho philosophy te a dang daih, philosophy te pastor ni tur tan phei chuan philosophy te tangkai lutuk mi va hnial khan tur, va hrilhfiah dan tur te pawimawh lutuk. Sumdawng tur dah pawh a chin la ni chuan philosophy pawh pawimawh reng. Hre lo aw, psychology pawh pawimawh a, philosophy te pawh pawimawh lutuk hei hi keimah pawh ka chhiar philosophy leh psychology hi ka chhiar hnem lutuk tun hnaiah kei chu computer science ania ka chhiar peih tawh lo sawi tawp hran deuhin ka khawih peih lo heng ho hi mahse ka chhiar ngar ngar thung a chhan chu mihring kan deal a mi nen kan in deal chuan mihring nihphung hriat tur a tam lutuk chu chu kan lo zir loh kha a tam sia. Philosophy te psycho ho kha lehkhabu ka ka lei ka lei mai tunah hi chuan chung chu heng ho te hian pawimawhna tangkaina an nei vek chuan art lampang painting te dance te drama tih ang chi kal lui chuan arts fine arts performing arts tih lampang ah te pawh kal thei chung te chu arts ina a zir tur chu ni ta a ni chuvang chuan subject khan hi kan fimkhur a ngai nakinah pawh sawm in zo anga harsatna nih chuan kan sawi ho leh ang aw mi rawn call mai tur a ngai ang. Vawiinah kan sawi tam dawn lutuk. A bakah hian pawl 12 a chin zawh hian law kal tum ho kha le, law kal tum ho kha pahnih chauh a mi, pahnih kha chu ka sawi ka hria a, midang zawng em law lampang kal tum, ukil hna lampang te, lawyer te tih ang vel ho kha in awm em? Awm lo chuan ti hian law lampang in kal duh nih chuan sawi ang khan pawl 11 12 ah inhriat tur chu Pol Science leh History hi lo dah tel hrang hrang lo aw. Chiang tiraw Arts la ula chhan chu Indian Constitution pawimawh lutuk Pol Science an zir dawn a, chu chu Law lampangah khan a pawimawh tawp. Law leh thil dang Constitution ho hi kan hriat tam angai vangin khang thil chi ho te hria ula, Indian History te hria ula, Indian Geography te, Indian Economics te kha ho kha la Subject kha la tam ro u, a thin lak ro ro pawn aw. Chu chu kan tips kan pe nghal cheu. Chuan pawl 12 zawh hian exam tur awm ta a ni. India ramah chuan 5 years law kan zir dawn hi 12 tangin a zir thei a, kum nga zir a ni. Chuan college kan graduate hnuah BA kan nih hnuah khan kum thum zir a awm ve leh LLB kha. Chuan chumi chu kum nga zir leh kum thum zir a awm a, 12 zawhah khan kum nga zir a ni. Chun chumi ah chuan CLAT an ti ta, Common Law Admission Test an ti ta. Chungte chu India rama institution tha ho a luh theihna tur kawngka a ni. Pawisa in nei lo nih pawn loan na kal theih. Institution tha i chhuah chuan i tan value sang ang chu zilawng ei pawh lawk dawn nia. CLAT aw CLAT CLAT exam tur awm pawl 12 zawh khan CLAT exam tur awm anga chumi chu 12 hma atangin form in fill up a ngai tawh ang. Chu chu i exam a i tih that chuan institution tha NALSAR kan tih te National Law University te NLSIU kan tih te khang ho khan luh theihna chance a awm a ni. Chuan chumi bakah chuan tlema tawng thei deuh, thu ziak thiam deuh tih ang chi vel ho khan journalism lampang te, advertising te, public relations heng ho te, mass communications ah te hi kal thei a ni. Chuan teaching lam pai ka i kal duh nih chuan B.Ed te tih theih a, social work te hei nursing nichin a ka sawi kha aw. Arts atang hian nursing a lo kal theih, GNM hi lo la kal theih reng. Nakinah chuan mahse science a ngai a ngai mai thei. Chuvang chuan arts atanga la kal thei lai hi chuan tihian kal kal a ngai. Chuan design lampang i kal duh nih chuan B-Des te fashions lampang te pawh tiang ten a zir thei ta. Chuan sumdawnna lampang ang chi management ang chi company a thawh duh nih chuan management lampang i zir a ngai. BBA te ah BMS tih ang chi te kha heng ho hian hotel management te travel and tourism tih ang chi te kha zir thei a ni. Heng ho khi hei MBA te hi Tangkai lutuk sumdawnna lampangah chuan aw leh company thawh dawn hian MBA mamawhna MA ni lo, MA ho chuan la mamawh lo, MBA ni deuh zel ang company ah lianah chuan chungte pawh chu lo hre tel ang. Chuan le mihring ka inang lo a, ka zo tep a ni aw. Tah hian hei hi pawimawh ka tih chun ta ni lehzual a. Chuan chu lehkha zir tur tan chuan lehkha zir chhoh zel thei a ni a. Chutih rual chuan lehkha zir ringawt hi hlawhtlinna a ni lem lo. BA zawng zawng hian an hmu vek dawn lo sa. Turaw, BSc zawng zawng pawn chutiang tho chu ni, MA, MSc zawng zawng pawn an hmu dawn chung lo. Chuvang chuan pawl sawm inzo a, a lo pawn pawl 12 inzo a kut themthiamna Mahni ei zawng thei turin i inbuatsaih ngai. Vawiinah hian Durtlang High School naupang te lo inbuatsaih rawh u, lo inngaihtuah rawh u. Tah hian hei hi plumber hi chian enge plumber hi? Maw? Pipe lampang, tui pipe lampang enkawltu hi in in te an sa ta, chutah chuan plumber kan mamawh zel. Tah hian Aizawl ah hian tunah hian plumber tha hi an vang lutuk awm chu an awm tawh mahse an va tha tak tak ho. In tha pui pui an an rawn sa zel dawn chumi ah chuan khatiang lampanga tui fit tui pipe fit thiam ho kha an inchhunga fit thiam khatiang vel ho te kha pawl sawm pass khan ITI ah training nei la kum hnih training la hna tam tak in tho ang. Chu chu lo hre lo. Chutiang tho chuan baking lampangah pawh thenkhat chu Aizawl mi ni lo mai thei. Durtlangah engzah nge awm? Bakery engzah nge awm? Pathum. Durtlang pumpuiah. Yes. Tunah hian competition a sang chu in atanga in lo tih ve theih. Bakings te pawh in ti thei, pizza pawh in siam thei, chhang dang pawh in lo ur thei. Tiraw, khang tiang chi ho te pawh kha han zir zeuh la chuan hna a ni vek tho. BA zir ringawt hian hna min pe dawn lo tih hre tur. Zir zel lampang a ni lo, kut themthiamna hmanga hna kan thawh, entrepreneurship khang ho kha kan zir a ngai a ni, kan tih hma kan sawn a ngai. Mahni a kut kawia eizawnna kha kan kan zir a ngai. Chumi tur thiam chu ngai ni. Chuan technicians te designing, hair and skin care kan tih ang chi te pawh a ni ang a, in vengah thenkhat chu Aizawl pawn te pawhin rawn niang. Chungah chuan hair and skin care tih ang lampang khawih thei te hi dawr hawn ringawt ni loin in a va pan chilh te hi an mamawh lutuk tawh tunah chuan. Keini pawh kan ni tho. Inah kan ko mai. A hunah khan kan chhuak peih lo. Zanah kan kan mamawh tawh sia zanah dawr an hawng bawk si lo a. Zanah kan ko a, massage kan mamawhin massage tur kan ko ve mai a, spa ho tur pawh. Chuan mai khawih turin zanah bawk an rawn kal leh a. Khang ho khan hna kha an hmu reng chu tuna kan ko thin pangai hian zan awl a nei lo, zan khatah hian zanga ai tlem a hmu ngai lo. Thla chu zan khatah pathum case lo nei ta se, 10,500 a ni. 10,500 in chu 20, zan 20 pawh ni ta se, 30,000 a ni. 30,000, 40,000 kha a hlawh char char a tho. BA awm mai mai ai khan hlawk zawk hrim hrim. Chuvang chuan kut themthiamna hmanga eizawnna hi kan ngaihtuah tel angai. Lehkha i thiam thei lo nih phei chuan kut themthiamna lampang skill base ah kal la i ti duh zawk ang. Chu ngaihtuah lo aw, pawl 11 zir ringawt a ni lo, BA zir a, zawi tawk a khawlai college vel a rawn thlek mai mai pawh awmzia awm tawh lo. Awmzia nei a smart work tih kha aw, smart studies nen. Chumi nena i kal lo nih chuan heng ho hi in ngaihtuah tel a ngai ang. Chuan fitter te, welder te, carpenter te pawh a la tha vek tho. Kha ho kha in lo ngaihtuah tel ang. Vocational course hi kan ngaihpawimawh tel tel a ngai. Ram changkangah phei chuan lehkha zir tur chu an zir mai. Zir lo tur pangngai ho chuan vocational course an kal mai. Anmahni eizawnna tur khan zawn a ngai. Keini pawhin kan hmachhawn a ngai chung chu aw. Sorkar chauh tih tur tawh lo vangin. Chuan hei. Nichina ka sawi ang khan hei doctor ni tur khan engmah a hre lo, a kawng a hre lo, a che la daih. Buaithlak lutuk, sumdawng tur chuan eng ngei tih tur i hriat a ngai, eng thiamna ngei nei ngai, eng tiang hmang ngei kal ngai tih i hriat a ngai. Sorkar hna i thawk dawn ni chuan, company i lut dawn ni chuan eng nge, eng hna nge awm tih ka hriat a ngai. Chumi chu next a ka sawi leh tur chu ni, slide pakhat ka la nei ang. Sorkar hna lut tur hian eng nge tih tur tih kha ka sawi leh dawn a. A chhan chu i lehkha zir tur hi hriat chian a ngai a, sumdawng tur chuan sumdawnna tur thil tih tur hi hriat a ngai. Kut themthiamna hna lampang i thawk dawn nih chuan chumi lampang chu i zawn thiam a ngai. Le, next question. Eng nge ka pek leh a? Pawisa bawk a min duh. Lehkhabu nge pawisa in duh? Chuan hemi ah hian aw in career options tur Mizo ina kan mamawh ho chu a awm kim deuh vek in ka hria. Chu chu ka la khawm hnem ka inbuatsaih chhung pawh rei a, hei hi zathum man a nia. Chuan kan hralh hnem tawh tunah hian ka reprint dawn nge dawn lo ka la hre lo, sing kha sang hnih kan hralh tawh a, Mizo ah chuan hralh tam pawl ka nih ka ring. Sing khat hralh hi a harsa lutuk leh ka bu. Tunah hian pakhat ka siam leh mek a, tunah an print a, an la print zo lo hret a kar leh hi chuan kan release leh tur ah ka ngai a, tiang vel chu nia. Hei hi ka pem cheu aw, a hria hria in le. Ka mi ngaihsan tak mai nia, ka idol pakhat a ni tlat a chungah hian ka rawn dah. Eh, sawi dawn lo, tips ka be dawn lo tumah. Ka rawn chhang leh ang mai. Hre uai uai chin awm mawle tiraw hre deuh uai uai na mai khawngaih thlak awm hle mai. Eng emaw ni han sawi la chuan in tlawm em? Hun hi kal duh a tawh mai sia. Tungai a risk chak han risk teh u. Xi Jinping a rawn ti dawn i si lo a. Xi Jinping kha chu ka idol ni lo, ka duh lo. A tha lutuk a, President nia Chinese. Sang ngam em? Ngam lo i? A nih chuan kan Aw hei chu in hlawh dawn lo nih hi kan offer chu pawisa pawh ka offer tho dawn che mahse awmzia awm ta lo nih kha. Sang ngam lo tiraw? Ai chu aw nakinah school ka pe dawn a chu zawk chu aw awle answer chu Jack Ma ni in hre teuh vek teuh in hre buah teuh mai a chuvang chu nia in answer tur ka mai cheu a chuvang chuan mimal pe loin School ka pe zawng chhung a ni. Le, Miss in lo lam rawh. Aw, tikhan nakin a in in chhiar thei turin lo awm dawn a ni mai library ah. Aw, Jack Ma hi founder of Alibaba a ni a, Alibaba chu e-commerce company a ni a, khawvela company lian a ni a, Chinese billionaire a ni. Mahse hemi a ka sawi duh zawk tak chu ka rawn point out na chhan chu eng anga tum ru nge nih? A fight nasat zia a chanchin ka chhiar hnem a, amah pawh ka ngaisang a ti tawp ang. Tiang taka fight fighters hi khawvel hian a mamawh zia. Nangni pawh chu tiang ni tur chuan ka fui duh cheu ni. Chuvang chuan nia ka rawn ken na chhan pawh hemi ka rawn dah na chhan pawh aw enchhin lo le han enchhin deuh le. KFC kan hria tiraw? KFC ah mi 24 a interview a, amah chiah tling lo hnathawk turin zahthlak ve ngawt ang. Lang thei lo. Aw le. Primary school vawi hnih fail a, middle school vawi thum a fail a, university ah vawi thum a fail leh a, police ah China ah police in a in a va in tlar ve a, tling lo leh a. Chuan KFC ah mi 24 zingah amah chiah tling lo a, zahthlak tur zia chu. Chuan chumi dawr leh chuan Harvard chu university khawvela university tha a ni. Vawi sawm apply a an reject vek a tling lo vek. Harvard vawi sawm tling lo reject a ni. Chuan a graduate hnuah job hna vawi 30 a dil a, vawi 30 vawi 30 an reject a ni. Mahse chuti chung chuan he pa hian fighter a nih zia chu khawvela billionaire hlawhtling Sumdawnna pawh hlawhtling a rawn nihna kha heng zawng zawng a rawn kal chhuah hi ni. Chuvang chuan nangni pawh kha nangni pawh hian i lo hlawhchham pawh a lo nih pawn chance i nei. Fight rawh u, fighter ni rawh u. Chiang tiraw, in tum number one a in hlawhtling lo nih pawn tum ngar lo rawh, seh rawh u, tum rawh u, taima rawh u, tah chuan hlawhtlin a awm ang. Chutiang mi chuan hlawhtling thin. Tunlaiah chuan chutiang mihring chuan hlawhtling thin. Tum theih tawp chuan lehkha zir hun zir hna kan thawk pawn nasa takin thawk ang. Mi in darkar 15 an hlawhtling a, kei in darkar 15 tho ka hlawh kai lehkha hna ka thawk a ka hlawhtling lo chuan a ai rei ka thawk ve ang. Chu keimah pawh ka nia, keimah chiah interview in kei chu a zahthlak zia chu Interview phal loh awm chhun ka nia, in va thu ve sia interview room a luh phal lo, luh phal loh kha ania, zahthlak ve ang reng, a chhan chu kawr sen ka ha a, t-shirt sen kha ka ha, tain Nike te lo lo la awm kuau mai a, interview na han khatiang thawmhnaw kha hak chi ni lo reng reng. Ka class bang kha ka va interview ve mai mai teng ka tia, mai mai teng ka tih kha a lo mai mai lo rap thlak lutuk. Chuvang chuan a tawp thlengin dar nga thlengin interview an la a, a tawp berah tum a pakhat hi a rawn chhuak a, eng nge i rawn tih dawn chu interview turin tia next time a i rawn kal dawn nia ti. A chhan ber ka ka ngaihtuah khan ka thawmhnaw kha a ni. A zahthlak ve tawp mahse kha min nu tang kha chuan keimah chuan challenge min pe a, ka dress ah ka fimkhur a, chuan interview ka hmasawn dawn reng reng engkim well plan resume pawh furnish tha resume kan tih chuan biodata zawng zawng te interview tur chuan a hma zan tangin nasa takin ka inbuatsaih tawh thin. Kah pah mai maiin engmah ka ti ngai lo. Vawiinah pawh hemi pawh hi ka inbuatsaihna nizanah ka ka slides hemi ang deuh hi ka hmang a, mahse nizanah dar 11 leh chanve ka haw a, hna dang ka thawk a, dar hnih hnuah hemi ka khawih ve ania, nangmahni tan tukinah ka hman tawh si lo va. Chuvang chuan khang zawng zawng kha hard work theih tak tawp kha inchhuah ve ngai. Chiang tiraw, eng pawh ti dawn ila, mi hma thil ka ti dawn nih chuan theih tak tawp ka ka theih zinga tha ber ka chhuah tur ni. Jack Ma pawh fighter a ni. Chuvang chuan a hlawhtling. Chiang tiraw, a hlawhchhamna zawng zawng khi tluk hnawkna tur ni. Hemi tanga rawn tho thei tur dinhmunah hian a ding lo. Language tawng te thiam lo rapthlak Chinese bak a thiam si lo a. Sap tawng kha an China rama tourist ho kha a lo hruai kual thin. American tourist ho kha China khan lo hruai kual thin. Sap tawng a thiam duh vang. Hlawh nei lo te khan a kal kual thin nasa. Chutiang khawp chuan sap tawnga thiam duh vang khan tourist ho kha lo hruai kual ngar ngar. Chuan chu theih tawpin kan theihna kan chak lohna zawnah hian ai tha leh zual thei tur thei turin kan inbuatsaih ngai. Chulai chu hemi tanga kan zir chhuah tur pawimawh tih chu a ni ta nei. Hei hi tah hian eng nge hna awm tih kha hei hi kan sawi ang a, chuan a bak hi chu ngai tawh lo ang aw. Tah hian enchhin rawh le hei hi. Nakinah i graduate dawn, hnai dil dawn, hnai dil dawn a. Officer nih tum tan, Group A officers nih tum tan sorkarah chuan UPSC hi India rama sorkar hna lian ber la tu ni. UPSC kan tih chuan a hming khi tlem Union Public Service Commission. Mizoramah chuan Mizoram Public Service Commission hi officers ho la tu an ni thin a. A hma mnf ministry khan MSSB an ti a, mahse tuna an thiah leh tak avang khan MPSC an a vain a rawn la ta. Chu chu officers ho hi an la a, officers lo pawn la thin. Aw MPSC an tuah tunah chuan hemi hi a dang ta ni chin a ka sawi tak ho kha UPSC, MPSC, IAS ni tur chuan MCS ni tur chuan hemi te pahnih exams an conduct hi inpek a ngai, combined exams an tia, chung ho chu inpek a ngai. Chuan chutah chuan subject pawimawh te kha awm thin kha ka sawi tawh kha aw. A bak hi chu ka sawi zau dawn lo. Hemi dawt leh hian awm tha ta ni. Hemi dawt leh chiah hi an nawlpuiin a kan tih theih vang hian hemi ai mah maiin hemi hi ka lo focus duh zawk. Hei chu mi special ni ngai. UPSC pe tur chuan ka sawi tawh ang khan prelims leh mains leh interviews a awm. Hre rawh aw, exam pathum, exam in exam na pathum ang, prelims, mains and interviews awm ta a ni. Prelims ah chuan marks zari pu nia, maths leh general studies a rawn nia. Chuan mains a awm ve leh ta a ni, pahnihna ah chuan mains a awm ta a ni. Mains ah chuan English a pawimawh a, English ah essay writings kha UPSC chuan mark 250 pu ni, essay, essay mark 10 pu pawh huphurh awm a nia tiraw? 250 pu nia, MPSC chuan mark 100 pu ni ve thung. Chuan a dawt leh ah chuan General Studies an ti ve leh ta, General Studies ah khan Pol Science khan mark 250 pu rawn nia, MPSC ah chuan mark 100 pu a. Chuan History leh Geography 250 pu tho. Chuan Economics te Science and Technology te rawn awm ta. Khang ho zawng zawng kha a vai mark 2000 chuang hre thiam ngai chu tam lutuk. Chuta ti tha te chuan interview an hmachhawn thin. Chu chu IAS ni tura kal kawng a ni. An na mai lo chuvang chuan tun atang in ruahman a ngai. A dawt leh chiah chuan hei hi hei hi officers ni lo ho kha officers ni lo ho kha ni ta ni. Tah hian hemi ah hian en rawh le hei uluk deuhin en rawh hei an nawlpuiin a kan hna kan dil tih chu ni ta ni. Sorkar hna pawh sorkar hna lo ah pawh hei helai hian en vang vang aw en vang vang. MPSC ah hian officers ni lo ho zawng kha MPSC hian a lak ho te. India sorkar hnuaia Group B chin Group A chu officers ho an ta, Group B, Group B chu officers ni lo hnuai lampang ho kha an ta a ni. Chutah chuan hei hi a hming hrim hrim lo hre rawh. SSC ti ta Staff Selection Commissions te, Banks PO te, Clericals te awm ta a ni. Banks hei commerce ho te kha Arts ho pawh an science ho pawh an inzir thei vek. Banks te, Banks ah hian hnathawh hna awm reng kum tin lak a ni. Pawisa nei lo awm lo sen Indian sorkar hi a hausa reng a nia, hna a la reng tho tho. Postal service ah te chuan food corporations ah te hei rail te hi rawn lut dawn nia, Mizoram ah rail a rawn lut dawn chiang, Bairabi tangin Sairang a rawn chhuak a rawn kal dawn, chutah chuan sawtah kawrpui chhuak chhim tawp ah a rawn kal dawn bawk, rail a rawn tlan lut dawn. Chumi a hnathawk tur chu Mizo kan awm dawn lo chuan a pawi dawn a ni chu. Vai ho UP, Bihari, Manipur lampanga kan unau te ho an rawn lut dawn. Hemi hi hna hi dil nachang kan hre lo lutuk. Hna tam si kum tin lak ngei ngei ni tribal tan reservation awm ngei ngei 7.5. SSC ah pawh ni tho, banks ah pawh ni tho, heng zawng zawng hi hna awm vek chutah chuan enge an rawn chhuak thin a syllabus en rawh le. Hemi te pali chiah hi ni pawimawh chu en rawh le. Hei lo chhinchhiah ka rawh aw. English leh GK leh Maths leh Reasoning chi. Hemi te pali hi engang pawn lo BA pawh liu la, MSc pawh liu la, hna in dil dawnin heng ho hna reng reng in dil dawn hian hemi te pali chauh hi question rawn chhuah theihna tur chu ni ta ni. Banks ah chuan pakhat a rawn bel leng a, Banking Awareness. A bak ah chuan hna dang reng reng chuan hemi te English leh English chu High School level English aw, Maths pawh High School level Maths. Reasoning chu Maths leh English inkawp a chhan a awm chhan tih vel chhui chhuah ngai ang chi ho khan ta ni. Chuan a dawt leh ah chuan GK chu van hnuai a ni, Universe atanga khawvel khang zawng zawng kha a huam vek chuvang chuan chhiar zau a ni tawp. Heng ho hmang hian ngaihzawng dawn chu chutia vawiin ah hian vawiin a ngaihsak ho kha in pawimawh ta a ni. Nakinah chuan in rilru hah dawn. Hna in neih loh hunah in rilru hah tel tel dawn. Fa te in nei vanga in chawm theih loh hunah in buai dawn. Nupui fanau te in nei dawn, chu chu problem tur chu ni ta ni. Chuvang chuan hei hi tun atang hian lo ngaihtuah ula, lo hre rawh u. Hna ho hi khawiah nge awm tih hi. Heng ho ah hian hna tam lutuk, SSC hnuaiah hna tam mai, bank hnuaiah pawh kum tin lak a ni a, postal pawh, railways pawh tikhan hna lak vek a ni. Hna awm lo tih awm lo. Mizoram sorkar hnuaiah ve thung chuan hei hi a lo aw. MPSC hnuaiah hian officers ni lo ho ah chuan hemi te pathum chauh hi ni. English leh GK leh Maths chauh. A la zim leh zual nia Mizoram a kan thil tih lah. Reasoning si tlem chu nai a rawn tel ve leh chauh tawh ta. Khimi te ho zel khian in elna a rawn awm ang. Chuvang chuan tun atanga rilru nei a in lo awm a nih chuan nakinah van nei ber zing in awm dawn tih na ni mai. Nichina ka sawi, a tira ka sawi ta kha ka khar dawn aw. Goal settings kha, goal settings kha ngaihtuah ula enge tih tur. Vawiin ah hian 2024 ah hian class 9 i nih chuan 2025, 26 ah class 10 i pass dawn. Chuan 26 zawhah 28 ah class 12 i pass dawn. I lehkha zir dan tur kha in set la, class 11 ah science i la dawn nge, arts i la dawn nge, commerce i la dawn tih kha i chhinchhiam, i notes ah dah rawh, ziak lut rawh u. Chuan chumi dawt leh chuan college ah enge ka zir leh ang, a awm awm a ni lo, plan sa rawh u. Chutah chuan i plan that chuan, chutah chuan chumi dawt leh chuan hna ka dil dawn, hna ka henghawi ka dil dawn a chuvang chuan hengho subject hi ka zir ang. Ka dil dawn, ka zir dawn. Chumi beisei na chuan, chumi chhut chung chuan ruahmanna i nei ang, goals fel fai takin set ang. Ruahmanna nei tho, smart studies, smart plans in nei chuan hlawhchhamna, hlawhtlinna kawng kha a rawn hnai a ni. Hlawhchham pal pawn next step zuan luh leh awlsam thin. Plan nei leh nei lo kar a hla duh. Chuvang chuan vawiin hian awmze nei takin lehkha zir turin duhsakna ka hlan cheu a, theihtawp in chhuang a. Tikhan kan tang tlang tur a ngai ang, hei chu ka chhuak tawh lo mai ang. Tikhan kha zawng kha ni phawt se la, tihian hei i duh chuan hei ka contact number nia, a hmasa zawk hi 35260 ka number nia, Facebook te, IG te, YouTube ah khan eng emaw kan rawn dah thin a, nangmahnin a in zir lai in bawl chi ni lo aw, aw ka ting rawn bawl zuk zuk kha chu chi duh chi dawn lo nia, thil serious taka in rawn tih chuan ka rawn chhang zat zat ang cheu, ka rawn phone ang cheu. Ka message ka rawn reply cheu anga, WhatsApp ah te ka rawn reply cheu anga, a chang leh ka rawn call back nghal mai ang cheu ka hman hunah aw. Tiang chuan serious taka serious candidate ka duh, serious candidate ho kha chu theih tawp chhuahin ka pui thung ang cheu. Chumi tur chuan Durtlang High School naupang te duhsakna sang ber ka hlan cheu ni e, lawm e. Umm yes midang le midang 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 zawh duh nei kan lawm em a hu ho chuan ka zawna a mual sia tiang chi kha in nei dawn a umm maw Aw lo ngaih thu la aw sipai lu dai lan kawngka kan sawi tawh ah khan subject lak turah chuan arts pawh kha lo la engmah pawi chung lo arts ah pawh eng subject pawh a pawimawh chu sipai exam reh reh hian English a pawimawh a high school level English a pawimawh a basic maths a pawimawh a chuan GK chu ho chu an zawh dan tlangpui chuan essay writings te khan an ti ve thin essay te khan an zirtir ve thin aw chu chu Mizoram police ah pawh nia hna dil reng reng in a ni vek ang defence sipai kan tih leh police in ang lo a chuvah chu mi zawng zawng ah chuan English GK leh Maths, basic maths a ni ang, high school level vek aw. GK chu GK a ni, tunlai thil thleng thlengin current affairs thlengin a pawimawh vek. Chu chu in lo inbuatsaih dan tur nia. Pawl 12 zawhah a lungmum chin kha dil thei vek, pawl sawm atang pawn dil thei vek, officer chin chu graduate a ngai lo thung. Chuan architect ni tur khan pawl 11, 12, Mizoram tang pawn engmah buaina awm lo, Phai lamah kal kher a ngai lo, mahse pawl 12 zawhah Nata leh JE paper chu i pe ang a, chumi atang chuan i duh chuan Mizoram University a zir thei a, a bak chu Mizoram quota kan neih te leh institution dangah khan luh thei a nia, Nata hmangin aw kha ho ka kal chhung thei la nia. Midang ho em zawn a? Aw, an zawt ngam lo. Tiin ka khar tawh mai ang, zawhna in nei dawn, in buai dawn chauh sia, ka khawngaih lawk cheu. Nakin a inbuai dawn lutuk, in rilru hah dawn. Chumi hunah chuan mahse zanin atangin rawn rak nawk nawk lo tur. Zawhna in rawn zawh leh nghal dawn a ni ziah. Tian hmun danga Mizoram programme ah reh reh hi chuan zawhna in nem ka tia ngawi thup i hrethiam ka tia hrethiam a hnu an hrethiam chuang lo. Zawhna an ngah ngei ngei ringawt mai ni. Chung ho chu vawiinah hian in answer live a ka inhmuh theih lai in answer chu ka duh a mahse theih loh chuan a hnuah ka inbe mai tur ang ngai ang aw. In rawn buai dawn mi rawn ti buai rawh u. A pawi lo, mahse a zawng zawng ka hman bik lo a, ka hman changin ka hman hunah ka rawn reply ang chu aw. Tikhan theihtawp min chhuang a, nakinah sawi ang khan Sir te Miss ten program in duh leh in lo huai haw dang a, minute 15 tih vel te han sawi ho, group interest group in ang ho bik ho kha ko khawm a khatia break lai tih ang vel te maw remchang ang chuan hang tih chi zawng te pawh kan tang a, helai hian theihtawp kan chhuang a, ka theihna chin a awm chuan ka tlan chhe lo ang, theihtawp kan chhuang kan tang a. Mizoram hi ram nuam, ram tha ni thei turin kan siam tur ni. Ruihhlo bawi rui mai mai turin kan mipa ho lo awm su. Nupui fanau chawk thei turin lo inbuatsaih lo. Inhria tiraw? Ka hau cheu ni chu. Lo nui reng reng su. Aw, nui chi ni lo. Nupui fanau te rin kak thei turin mipa ho kha lo awm lo u. Chawm chawm lo in nupui fanau te in pakhat chu pakhat chu enge ni tum tia Doctor pasal a that hmel lutuk chu a ngaihnawm lo. Khatiang ringawt kha mawh hei zawhna ho deuh deuh ang chi inchhan kan ching a, mipa kan leh lutuk tawh a, a dik thei lo. Serious lo, in zirlaiah pawh serious lo, in hnathawhnaah pawh professionalism pangngai kalpui tum lo u. Chumi tur chuan inbuatsaih ang chuan kan ram hi a dam ang. Tunah chuan a chhe lutuk tawh lawk lawk lawk. Hnam dang ho in min hneh dawn, chumi hunah chuan khawiah nge Mizo mipa kha kan inzawng ang, kan awm tawh lo ang. Hnathawk tur kan awm dawn lo, a zahthlak dawn lutuk. Tunah pawh hmeichhia ho hlir office an ni vek tawh. Eizawnna hmunah hmeichhia hlir a ni, mipa chu khawiah nge an awm? Dar thum hnuah rui tur an zawng. Khe mai mai bawng kawn te chhuk ro, an khaw ngaih thlak lutuk. Zing kar atangin dar uk atangin an thle tan tawh. Rui an tam lutuk, a zahthlak. Kan mipa ho kan tan a ngai aw. Chuvang chuan kan zavaiin kan tang a, theihtawp kan chhuang a, career tha tak, hna tha tak nei thei turin ka inbuatsaih a, tun atanga kum sawm, tun atanga kum sawmah chuan khawi awmah kan awm thei. Chuti goal settings kha in lo siam fel ang aw. Han kha zawk kha ni rawh se, ka lawm e.